Voini hian American dark comedy film kumsang ni somhnia ti chua The Hunt kan en hodona kan thlir ho main he channel la subscribe lo te khan milo subscribe sak ula comment a milo share sak ve thin turin kan ngen masa chawani mi che ho satak bakhat athena chu chera thuin a phone chuan mi nin in text mola fiam thu thoin ram hnoi pilril taka ran save te chu anom thu asoya thona chunga na thoktu pakhat chu ron langin mipa pakhat ne na chun ei tura du MT na zota adu lo thuina changa waitress chuan champagne na du lo azot le a ti chuan waitress chu champagne na tur chuan akalta a waitress chuan champagne chu la in nawa chuan a thlia thok le khata room le lama tang chuan mipa mang an mel takhi aron luta waitress le midang thren khathau chu ati shil hei hle a putar pakhat chu ron kalin doctor ani thu a shila chupa chuan chuata chuan towel phain amutira hadam tura shilai tak chuan chemte churon phor chuakin angonga avi saka chupa chu thimei lawina ron ding chuak lea chuta chuan athenai chuan a phekok sang morzum chuan amita aron chhun sakta a ti chuan a phekok sang ati fai pa chuan indona a chuan engma hlo turin midang chu a shila ti chuan thona pindan danga chuan an hnuk pheya zoi sap hian midang pui turin angena ma se bul hnaya nula sambuang chu ni khosh lawin a oma atuk jing chuan nula sambuang chu ram hnoya hian a katron be sakin a oma phel tumin a han beya ma se a thei si lo a tho chuaka apia chuan ma ang thawa a hmui tron be sak chu awa hmuwa ama chu a hmu velo wang chuan mundanga kalsonta a hnulok chuan a kalna lama chuan mi pakhat aron kal veya ani po chuan a zui pheita a phul hmun awa thlenga alai taka chuan bom lian tak mai hi aloin hunga pakhat chuan honalo tuma ma se a then chuan honglo turin le thangani thu an hrila hongluin ma se a chunga tang chuan vokte hi aron chuaka a chunga bom chu nuk chuakin chuta chuan ral thuam tam tak hi alo om thlua chuta ho chuan ral thuam te chu an la hloma sambuang nu chuan vanei thlak takin cha bi chu a mu chuak ta hlau meya ti chuan an ka ton phuina chu a phel sak ta hloma papakhat nena anin biak lai tak chuan ram hnuilama tang hian ron kapa ti chuan an theina hmunhmuna te chuan an bir hloma nula sambuang birulai tak chu alua ron kapin atluta topa papakhat chu silai ron kalna lama chuan silai met puak vein ama se ama po chu an ron kap fuwa meiche pakhat ram hnuilama tlan chelai chu atlu sual pal hlo maya puitur chuan chupa chu avakalta a ma se chu nu chu thangkama hian lo tlain amai ro chu alo la thi chuang lova vanei thlak takina chan chuaka ma se chupa chuan ra pu bum chu rap palin an pani chuan an puak darta a midang pakhat chu atlan che thei hlo maya thir hung len chu awathlenga chuti lai mek chuan hnung lama chuan pakhat ron kalin akap man te hlea midang pahnih ron thleng vele ngalin chu leilon chu an lon liam don ta a pakhat lon don lai tak chuan thalmang chuan an ron kap fu le ta hlau maya thallo kalna lam chu panina silai chu rin thuina met puak waka ma se athi pa ta thawa tlan che man pathum te chu gas station a chuan an valuta angak tu nu pa pahnih te chuan an rok don amo an tia korpol ha chuan rokan tumlo thule anom nalai state chu soiturin atia annu jok chuan Arkansas state a anom thu a hrila police ho phone turin a hrilea police ho an phone chuan police ho po chuan anom na hmun ta chuya an ron kalwat tur thu an ron hrila an zinga hmeichhia chuan biscuit pakhat chu a eya ma se tur tel ani wang chuan a thi pha ta a dor hak tu te nu pa chuan gas mark voin grenade gas thia chu an bula chuan an vom pheita a pakhatina aron beidon lai chuan an kap hluma pakhat po chu grenade bur chuan an khong hlum lea ti chuan an sul hnu te chu antify ta a annu jok chuan mi pakor pol ha jokina akuta jungbun abunani te hmu chuan a inchhir hlea an pa jok chuan inchhir le khongai lo turin aron hrila misula ni thu a hril boka chuti an nu pa anin ho boilai tak chuan radio aron ria an thil ti le thilom dan te an hril hnu chuan anin lama meiche pakhat aron kal thu aron soya pon lama va en chuan aron kal mek ani ti chu awa hmuwa gas station dor chunga chuan aron luta aming hi crystali ania crystali chuan a emergency poisa nei zong chuan secret bomb khat adu thu a hrila khoi state nge ti zotin annu chuan azona te changin azona a chan zo chuan poisa kirte apea crystali chuan thil dik lo omani ti hria chuan abeita thuta an dor do kan hoya bullet chulain an pa chu akap hluma a hnu chuan an nu po chu a that zui ngala an dor chunga en kol chuan ruang po chu a hmuwa an shotgun le amu chulain a jacket chu phelin chuata apaya ti chuan a chuak ta a pona chuan truck chu awa hmuwa truck name plate chu alem ti a hria a pho thlak nu chuan Croatia ani ti chu a hre chuak ta a
motor chu hongam lovin thangan kamani ti chu a hre thiam ngal meya nimzinga chuan bi ruin radio a chuan a chungchang an soi thu chu a hreta a tha tak te nu pa zong tura drone ron thlok kol chu a hmuwa a sira tang chuan drone chu an ron kap thlata a mi pakhat chu ron chuakin chu drone chu a rap sor vela motor hontuma va pan nei lai chuan kristali chuan honglo turin a tia chupa po chuan a thu chu zomin kristali chu rel kong lampang pan chuan a zui ve ta a chupa chuan chulai hmuna anom thei dan le ramsang maya an pel dan vel chu kristali hne na chuan a hrila ma se kristali chuan a oi saklem lova chupa chuan article chiara misual rolina mi an kitnapa ransa nga ram hnuya ve tura an chu thin thu a hrila chuti lai mek chuan kristali chuan rel ron kal thom chu a hreta a an vanaya siamin rel pintan pakhta chuan an lu theita a chunga chuan ral tlan pemtum an lo om ve boka a kalpui pa chuan chu ral tlan pa tu soi chu a oi lovin lem changme ni thu a hrila chuti lai mek chuan rel chu dingin sipai ho chuan kristali le midang ho zong chu an ron man ta a sipai hoina an dap mek lai chuan a kalpui pa chuan American an ni thu le embassy phone sak turin angena ma se officer pa chuan English a thiam lo ni na langa an kalpui pakhat chu ral tlan lem chang ani thu a hrin boka ral tlan pa anga lang chuan nal tak maya English tonga aron biak chuan makan ti hlea an ring lo chatia elsen taka atong khum lai chuan chu pa chu a thin rima an pahnih chuan an in sual ta a kristali kalpui pa jok chuan chu pa ki kora chuan grenade thun chaka midang chu tlan che tura shelin chu pa chu apuak thar taveka kristali le midang ho chu refugee ke ma chuan an hruaya ke man va thlen hnu chuan officer hne na chuan an ni na te an hrila khoi hmuna nge an nom ti in zona azota an chang lem lowa ma se Croatia ni atia khongai taka US embassy phone sak turin angena ti chuan a bula chuan dona ama ang thawa ve na tel ve chu an ron hruaya an pahni chuan ei turte an lama dona chuan kristali hne na chuan a hma kalpui pa ngai dan le theory ang tho chu soi ve in kristali po chuan a ring ve ta dewa an mani hroi tur chuan US embassy lampang mi chu aron kala kongan kalmek lai chuan dona chuan an chunga thil thleng le thilom dan te chu a hrila official pa chuan US State Department lampang pepupa an mani ve tu te chu sipai ho zong chuak turangen turin atia kristali ero chuan chu pa chu a ring lo hlea arin lo lai chuan motor atang chuan anam thlata a ti chuan motor chu bek tir le in chu pa lu chu avasua a thi phata a jacket a silai chu ala dona ve thung chu a hlau thong hlea ma se motor hnunga kristali kalpui pa ruangan hmu chuan a hre thiam ta a ti chuan kristali chuan map te chu enin apel tu te ho chu zonadua amai ro chu dona chuan tlan bo san adu zoka an pahnih chuan an ti duna kristali chuan anu thun thu hril thin te dona hne na soilai tak chuan an sira tang chuan vokte chu aron lang le ta a zana chuan chungan kidnap ho ve tu te ho chu ron langin an lawin hnial barbar hloma an zinga se pai lo tang to chuan top san turin atia enga vak ngai lovin fiam thu an tho khum zoka an ho tunu ethene po chuan radio tangin top turin aron hrila an zinga mi pakhat chu zung turin pona achuaka dona le vokteina an chhai boilai tak chuan an hunga tangin kristali chuan aron thata bangkarom ho chuan an thom chu hriain sipai pa chuan ati angzela che turin a hrila an hlo thon hmel hlom hlea dona chuan vokte chu a chuk tira vokte po chuan lo ka phlum vata an zinga hmeichhia chuan vokten ka hluma wang chuan a hawa kristali chuan an zinga mi pakhat chu a in rin lo lain aron ka phluma midang ho nen po chuan rei fe an in beya an zinga mi pahnih chu a da tha theita a pakhat nen chuan in bei le in a sniper ken lai chu chu sakin chu pa po chu a ka phlum le ta pon lama ladam om chhun pa po chu a sniper ken lai chuan a that ve le ta boka a that vekemo ati lai chuan sipai pa chu a lo la thilawa rei fe nin bei hnu chuan in chunga pipe chu thlonin sipai pa chu a khong thlule ta a meichhia po kha a lo la thi bik chuang lawa kristali chuan silai lai in ka chu atum le ta dona chu ron langin chu nu chu that lo turin angena kristali chuan engwanga an ni ho chu man khoma ve nge an ni ti na zota kristalin tha atum le lai tak chuan dona chu aron kala meichhia ni wanga zuwa sham turin atia kristali chuan meichhia ni wanga zuwa du le du lo azota du lawati rual chuan ka phlum ngal boka radio tang chuan athenai chuan dona hena chuan kristali tha le tha lo chu aron zota kristali chuan silaya tin ngalin tunge ni soi turin atia dona chuan misual ta zinga mi ani lo zia chu asoya aphana sa ve hle a ma se kristali chuan ring zo to lovin dona chu aka phlum le ta thawa radio ron tong nu ne na chuan dona tha thu le ron lawat turin a hri boka kristali chu sipai pala thilo hne na chuan vakalin abula chuan va thua
an pahnih chuan ti in Kristali chuan an ho tunu a thenia i omna chu zota ma se hril du lova Kristali chuan chunu chu a hmu hma chuan a beidon san lo tur thu a hrila a topa chuan sipai pa chuan omna chu a hrila Kristali chuan a kap hlum zui ngala chung hun thlen hma kum khat hmalam chu ron langin Athenai office chu ron langin mi pahnih chuan an lo nga ka Athenia in ma se islama in ve na chungchang kha soin Athenai chu anuya a fiam thu mai mai ani thu a soya chupa chu mi tamzokina a tak tak emo an ti thu te telan du thu te chu aron hrila chu thil chu ati hlotin lo chuan ani na tanga bangam turin a hril boka Athenai chuan a fiam thu thoa oi tu zong zong te chu ali siama peturin a hrila chumi hnuwa thlariat lai liam le hnu chuan an mihring ve na an ve tur ho chu an thlang molmol meya ma se an du dan le an ti dan te chu ai nang lo ve hle hloma screen a chuan Kristali thalak chu aron langa a chanchin te le a thil ti dan te a soi hnu chuan Athenai chu a thin rim hle a chu nu chu tel ve turin a ti thluta a chhun zom na ron lang le in Kristali chu innal tak ma chuan akala intercom atang chuan Athenai chuan aral thom zong zong te ada vek lo chuan an thangkama o tir tur thu a hrila silai te chu dain a chhunga chuan a valuta a Kristali chu in chhunga lu chuan a hoi kuala ama le midang ho thalak intar chu awa hmuwa ti chuan chaukalama chuan Athenai chuan a lo ngak renga Athenai chuan dona a tha le tha lo thu chu a lo zota Kristali chuan an pahnih po anin hriat lo thu le engwanga hetiang an hoi hotna telvenge ani te na zota tin an thil ti dan kong hmang chu Athenai chuan Kristali chu hrilin khovela thil ni thean ngei lo chu an ni chuan ataka an chantir ti na hrila Kristalina Athenai chungchang chetaka online a post wang chuan an tel ve ni ti chu a hrila ma se Kristali atel lo tur zok an tel tir pal ti na soya chumi hnu chuan an pahnih chuan in bei chho tranin an huai sena le an thanei zong zong chuan na satak mai nanin suala Kristali chuan a hmu theiang zong zong chuan Athenai chu avama champagne man to mei avom phaya ma se adong man hlova Kristali chuan Athenai chu akhik pheilop meya remchang ala in shotgun chu ala in chunglama chuan Kristali chu ave chhole ta sila in chu chuan an pahnih chuan anin beile tangheka Athenai chu stepa chuan a pek thla in hnuailama po chuan na satakin anin bei chhun zoma chaukalama anin bei chhun zom lai tak chuan thei channa hian Kristali chu avavita ma se le lam hor zum chuan Kristali chuan Athenai chu man betin chu chuan a vita athita ti chuan Kristali chau chu dam chuaka atangta athawa ei turte ein adul hliam chu ama le ma chuan in boipuya Athenai ru ma chuan intifai na thomhnote ein bela ti chuan in hnuailama champagne man to tak chu ala pon lama Athenai private jet lo om chu awa hmuwa achunga chuan lu chavin pilot le waitress omhena chuan an ho tunu Athenai atha to thule ama chu arang thayang bera hongpui turin na tia waitress chu abul hnaya chuan alo kala ei tu le champagne chu abula i ve tur chuan a tia ti chuan a ho theita a film chu a top ta ani